movie in na chuan Oregon khua hian Susani chuan afapa te pani den le Lucas tenen in thara an pem luta nun thar tran an du wang ani ma se den chu alung oilo le a Brooklyn khua a thian te kalsan angai wangin a thin rimani Susani chuan I hun thar ne a hian hlim tum ro ti na nge na ma se den chu alung oi theilo heta an pem chan hi Lucas chunga thilrap thlak tak thleng wang ani a Susani chuan he hmuna hian a chung kwa a siam that le thei a be sei wang ani bungrua an dalu line den chuan Lucas a hlau ber clown marks mang chuan a fiama Susani chuan a hmu a hau hal an veng me chia Julie in a hmu pal hlau vani Lucas a chu basement a box da turin a kala chu milai chuan ori mak taka hria a lavin atlan chhole ngal zana chuan den chuan an venga mi Julie chu swimming pool a hmu a tukver atangina en renga alem azia sak ngal bok ma semi padang nen anin fiam vel a hmu chuan a thik le atu ka Lucas a chuan den a chu pona chhuah pui atuma ma se den chuan Julie I a hmu le tak awangin thil dang ati theilo Lucas a chuan Julie nena denan a enreng thu a hrila den chu a thin rim kher mai an panhi chuan an tlana basement a an luta chuta chuan chhuat a kongkhar in kal tatan hmu a chu an honga khuar thuk tak a hnuai hmu theilo khopa thuk chu an hmu den a chuan torchlight in a chhuna ma se eng ma alang lo a chunga chuan thil an pei thla a ma se eng ma thom om lo chumi awang chuan an hlau dewa Lucas a chuan a toilet light suin a thlak thlale a ma se a po chhole chuan alo om to lo Julie po an bula alo kal ve a ui Charlie chuan chu hol chu abova engtiang chia thuk nge ti hriat tumin den chuan video camera chu hruinen thlungin a thlak thla a video chu en an han tuma thil thim tak da ka lang lo ma se Susan alo kala chu milai chuan camera chuan khuar chhunga tanga mit pakhatin alo mel reng chu alo record mana ma se tu manan mulo den chuan TV a offa anu Lucas an hril atum chu a hmui a hupsak zan alo ni chuan kongkhar chu ama in a in honga Julie room a chuan karen a thingal a khum hnuai atangin phunri a hrebok laude chungin a ena ma se light alo eng le atu ka Susan chuan Lucas a chu skula a hruaya den chu ina a oma Julie chuan den chu kho chung a fan puya thil eiten chol dunin a in po tran le den chuan Julie ngonga thiloket love chan ve a hmu a ibial pa pe chi ami ati a Julie chuan ka thian pa no pan lai atanga min pek to ani hi ati a den po chuan an chung ko boina le apa chungchang a hril ve bok ina Lucas a chuan video games a khela a khuma chuan clown puppet a hmu a den ata ani ang ti in a room a keng luta den camera ala a basement lama a kala hemilai hian Julie chu bathroom a oma no pang trapri a hria pui atuma ma se light chu a thi kongka a in kal thak bok mai chenau pang chu Julie lam panin alo kala student te an lo kala kongka chu an honga chu mai chenau pang chu abo ngal te mai Julie pongoi rengina chuak ngal in lama chuan Lucas a chuan an kongkhar bukha a hong le a light nen a chhun kwala chuta chuan thilmak te pahu a khuma a hmu clown puppet kha alo oma ma se tungtum chu amit a khapa ama in a che Lucas lama chuan bur a voma basement kongka chu a kala Lucas chu a khum puppet chuan man tumin a pana ma se Lucas chu kongka atangina chuak thei lo den alo ho a Lucas chuan clown kha atakani ati a ma se den chuan a hlau wanga angaya
ma se a unaw pa awangin basement lama a chuk thlave a an ve na clown puppet kha alo om to lo ma se chuta chuan an ma ni chian om ta lo chuata hian mei chino pang pakhat alo thu a alo in fiama dena chuan Lucas a thian ani aringa ma se mei chia chu aron hoile ta ami chu adum veka thisen aluang chuak bok chu no pang chuan ka chuak du lo ati a chu no pang chu stepa akala about ta dei ani Lucas ate chu zuli te kianga an kala ta chuan Lucas a chuan zuli ne na mei chino pang ami ta thisen luang ka mu ati a den chuan a fiam thu ani kha ati ma se zuli po in chu mei chia bok chu a mu ve a ti chuan an pathum chuan chu thil chu atakani ti an hreta chu no pang chu an zuya basement lama atlan luta kongkhar chunga avak luta kongka chu ain khar zui ngal bok zuli chuan hemi hi kan thil eina bathroom ka mu nu kha ani ati a thil thang chu amak zual zel chu khwar chu athuk mai nilovin tharau sual nen ain zomani ti an hreta ani zana chuan den Lucas le zuli ite chuan basement chu ven an tuma light eng takan chikual triva paintball gun an kenga pizza an cha an nga ka ma se eng ma thleng lo an lo mu hil veka Susan alo ho chuan akai thova den chu alo phuna sa hle a paintball gun akap lo chowani Susan akal nu chuan hol kongkhar chu freezerin an noa an chuaka Susan chuan atho puipa Dr. Travis a chu afate a mel hriat tira Travis a chu a fel mel viu mai ma se den chuan alom vakalo apa wangin mi padang aring thei to lovani atu ka chuan an ven le a freezer kha tu emo in alo nam sona kongka chu alo in hong le an bula bel thli takalo ombok den chu a hlau thong dewa ma se a soi chuak du lo hol chu ven zui thei ani lo ti a hria a chu wangin thing zai akil beta chu min hnuah zuli chuan he in alo om to thin kal anti chamchin chu a hrila mi ten mi mak anti thin ani kala chamchin chu amak hle a atira chuan apa ngai viau ma se an hnuah a in thlaka a in chunga tengin trapri an hre thina a to pa abo de ani glove factory hluya a biru a kala hian a chan a hriat an ringa den Lucas le zulete chuan factory hlui chu an pana an luta kala chu light bulb chi sang in chunga khat veka lo oma thim chu a hlau hle ti na ani an ni chuan hol kongka chu kan honga ti in an ma ni hril thei tu om chun hna chuan an soya kala chu a phuna sa hle chu thim ani thil hlui tak mi hlauna ai thin ati a den chuan ring baklo ma se kala hlau dana chuan adikani ti a hra thei an honu in den chuan a notebook a thei ngila ina cho anei lain Susan chuan hospital lam training a akal tur thu a soya Dr. Travis po akal ve to na chu chuan a fa te pahnih chu atilung oi baklo Lucas a chuan anu ne na hol chanchin soi tuma ma se de na chuan thil dang a soi khal zana chuan Susan chu de na ruma akala ani chuan anu ne na kapa awangin Travis hi karing theilo fani ati a Susan chuan mi pa zong ipa ang anni lo ati zana chuan hol kalna chu a in phel le a factory lama kala chuan de na notebook chu alo mu a thilmak taka ziak buana kala zo lo tina awa ma se karan vel chu ateka light zong a thi a kala chu abota ani zinga den chuan a notebook chu aboti a hria a azonga factory lama akal le a ma se lo chevek to kala po alo om to lo notebook chu a mu a
ma se a chung chu rong dum hnoi ang men dum vek ina a ho chuan Julie nena a hrila Julie chuan ru ti halo turin ati a tui chenga chuak ho turin a som ngal Julie chuan a ru ti hlim atuma ma se den chu notebook a thil ziak ngai tu in ala buai reng den chu tui a zuang luta swimming pool pula mi mak deuh lo tinga mu a ma se a chuan a bole ngal a ken hu bak a lo om lo Julie chuan a ngai ven vak lo chuti lai chuan Lucas a chu tuya tu emo in a hnuk thlathuta den le Julie chuan an hnuk chho le a Lucas a chuan clown puppet khan ka ke amana min hu thak atum ati a hlau le a trap pur mai den a chuan Lucas a chu in a hruai ho a ke a chuan liam kut nu ang takalang om den chuan a le khazia then chu puzzle angin a pot soma chumi chu liam nen khan ain ang chia chuti lai chuan tu emo huisil hamri a hria a chulam chu apana dokana New Jersey tan in atanga lekha hello boy ti chu a mu a hol kong khar chu ain hong le a mishing ang tak in chunga aron kala den chuan baseball bat ala a Lucas akai thova Lucas a chu pona a chuaka ma se police officer pakhat alo kala officer chuan hmeichhe pahnih thalak a mu a pakhat chu a om dan a thalo ati a Lucas a hoi chowa chu police palua chuan hliam na satak alo oma chu police tak ani lo ti a hria Lucas chu room lampanin atlan chenghal fata den a hnena chuan thalak chu a pe a den chuan thalaka hmeichhe pakhat zawk thu or chu Julie thi a aloket nen ain ang chiati a mu chumi hnuwa police chu hola awak lut le lai chu an mu an pahnih chuan Julie in lam an pana Julie chu alo mu hila chu naupang hmeichhia bok chuan arong kai tho le Julie thi a khoya min puiro ati Julie chu tukver bulatanga chu atum lain den le Lucas an lo thenga chu naupang hming chu eni ani a kumtam takalta a Julie thian thaber ani Julie chuan a soi chuaka eni chu amusement park a cheswala a thi a police pakhatin chan atum na lama a thi ve bok Julie chuan a chan ngam lo awangin mani in thiam lovin hun alo mang reng thin ani he hol hian a hlo ber chu ma chan tir atumani Julie chu amusement park lampani na tana den chuan awum zui ve ngal Julie chuan ani chu a zonga a mu chuan abula a thu eni tharau chuan nga tinge min puilo tina zot Julie chuan ka hlau wangani ati a ma se tuna chuan ka hlau to lo ati eni chu a zuang tha a ma se Julie chuan aman man ka kalsan le to lo wangche ati a chu thu chuan eni thinrin na chu ati re a muangcha ngina bota ani chuti lai chuan den alo thenga Lucas chu ama chofina oma den o a hria a basement lama akala ma se au hria chu clown puppet zo kaloni Lucas chu abeya a uma bungruaten avoma Lucas chuan a hlau via wa ma se a sualet ve a fanlian takam mu a puppet chuan aron zuan le lain akuna fan chuan apot dar tavek ani den le Julie chu an lo le a Lucas chu a thla amuang sop nei den chuan a thiam ta he hol hian lo om chi rang a chu atir lo mi pakhat lo ber kha atakin asiam chuak thin Julie chuan eni a ma chona Lucas chuan clown tuna den a hun ve thungani den le Julie chuan le khatem chu an pot soma million takin no pangputa amana a hnuk lai an hmu chuta den chuan a thiam ta
he thil hi kalan min hril atum kha ani chu thim chu apa mel pu ani a Lucas apon apa mel pu million mel thim mu pa mu a Lucas chu ammana den chuan zuli mena apa chanchin dik tak soi chuaka apa chu miswal fa te bothin ani an unaw le anu avothina atihlaw vek atopa zelan khunga ma se zela tangpu in an omna hmun pia nga lekha athon zui reng thin chu wang chuan anin son kual renga denan mi arin theilo chan chu hemi wang hi ani den chuan hol lampan ke hnu a hmu a Lucas chu hol chunga a hnuk lu tani ti a hria pai pa hrui a suya a zuang thlave ngal a har le chuan a thlemna chu a kholui Brooklyn alo ni lo in let ling mak takani ina leilona chuan alona in chunga alut in chu a hluya a lo omlek lek apa o a hria a an chung ko thalak hlui a hmubok an pa hlawa an biru na thin almera chunga Lucas chu a hmu a unaw pahnih chu anom dun le ta a ma se rei lo te a chuan thil sual chu aran lang le tun tum chu an pa ang chinaron langa kong thlen chu a phoi bok chu an nun alo control na thin kha ani den chuan Lucas chu tlan chua tir atuma ma se chu thil chuan den chu amana pona a the chuak chu thim chuan den chu abia a ichak lo Lucas iveng him theilo ihlaw rengang ati a den chu a thin rima a beile ta ma se chu chuan thil ati tha chuang lo den chu adinga ka hlau to lo ati a chu thu chia chu ani chumi apa lem chuan a chakna a hlau tana den chuan a vu a hlau na in a ok bet to don lo ti atilang chu thim chuan a lo tanga ipa ang chin lo vero tina thlem bok ma se den chuan adu lo chumi ang chu kani velo wang ati chu thu awang chuan apa mel pu chu a thin rima a beya den chuan alo pe hel zela chu ta in chu lo nging dur turin a chim ta a chu palian chu khwar chunga chuan a tlathata ani den chu alon chuak le a basement a alo chuaka zulele Lucas chuan an lo nga renga an himta ani Lucas chuan hol kongkhar chu akhar ngala chu milai chuan Susan alo ho a Susan chuan afa te thil zep thin chu a hmu a ma se a hon chuan kongkharap tha takha om to lo pipeline kalna basement pangai chi alo ni to lo na chu an me ta a an tho aveng huai mai ma se Lucas chuan anu mena no pangline enge I hlau thin ati a Susan chu anuya ka khum nuai hian ram huai a om ka ti thin ati a sei zo rual chuan hol kongkhar chu a in hong le a he movie hian min zirtir atum chu har satna beidon na te hi kan bi ruk san ze la kan sualet ngam lo chuan a chak zela ma se huai sen taka kan nuna har satna te beidon na te alo thlen puwa kan ma chon chuan a chakna a hlova kan me thei thin ani ma se har satna a bo pha lo thung alo thing le ze lang ma se huai sen takin beilet la I ne nge yang atop ta